hi mi so changa kan thil cha tian nia an thave hlom em em a hei kan hmuangin hi naute kawr fual zathum le somnga le pariat man ania mite pahnih hi puan hi kawr lampang hi puan hi tha khawp mai hi mipa kamis nia summer a puan hi tha em em ang chuan lo ma se hi a chha thavi pangai a chuan hi t-shirt ngawng nei ania hei tha khawp mai puan pawh ha kan nuam zathum somnga le tia cha tho ania MRP chu sangkhat zali le somkwa pakwa ani hi kota suit ania hi a puan a tha khawp mai a mawi bawk a hak nuam cotton puan dai pangai ang kha ania chuan hei t-shirt set khata khan pahnih a awm a zathum le ti tho ania a eng nen hemi ang chiah a eng nen khan a awm a hei puan a tha hak nuam chi ni chuan hi kawr fual hi kawr fual ania angarawh kina pik pangai ka rawn ti lang anga leiting tha khawp mai a puan hi cotton tho tha lutuk hi mawi tawp hi set khata pahnih a awm ania hei chu a puan hi tha vak lo a fan lo bawk a hak hriat awm chi ang kha mahse chhehchhawl chuanin thil fan lo ngei thei lo nih lem lo chuanin hak thei lutuk tho a chuanin hi tha lutuk a hei chuar ang angin kan rawn la dah a cotton puan tha lutuk mai kha ania set khatah hianin pathum a awm a hei a pathum a dum leh a eng leh a senno hi set khat ania a puan hi tha hlawm lutuk mai a mawi hlawm lutuk ani tha khawp mai lo chah ve ro u hi kurta ni bawk a hei chu a kekawr hei a chuar ang angin kan rawn dah a kekawr hi vai kekawr lutuk zawih em em mai kha ania kan ti lang ve ta lo mai a chuan hi a kawr kan lo hral tawh a hi kamis ang chi kha ania a kawr kha hi a kekawr chauh hi a awm tawh a kawr kha kan hral a kekawr hi an dur tel lova chuanin hi teddy bear hi za somkwa pariat man chauh kha ania 2 feet ania chuan hei zahnih somnga leh ti man ania feet hnih leh chanve ania chuanin hei pheikhawk hi zali leh tih in kan chah a tha lutuk a mawi tawp ani naupang kum hnih bun vel hei night dress ania a hnuai ami kha kan hral tawh bawk a lo thlen teuh an tirin miin an la nghal dei a hei video siam lawk na chuan kan lo hriat si lova hei tha lutuk hak a nuam lutuk bawk lo chah ve sup sup bula hei product hi a tlawm ang huiin a tha ve thei lutuk a then hi chu incheh na tlak em em mai te ania hei kawr fual te pawh hi raipuar tan pawh hak thei a raipuar lo tan pawh mawi deuhin a hak thei tho hei t-shirt ngawng nei te khi tha lutuk tha tawp ani mai naupang kawr fual te pawh a